Oh, tuna hian golden card siam dan kan en dawn ni pasabera chuan Chrome a emaw eng web browser a emaw ber khang kan lut anga Ayushman beneficiary portal tih hi kan type lut anga enter anga ta PMJY beneficiary portal tih a hian kan lut anga chuan login na tur a awm anga beneficiary ah hian kan click anga chuan captcha kan thu lut ang hetah hian mobile number chhut lut tur ani chuan kan verify anga OTP lo thlenga kan thu lut anga chuan kan login thei dawn ni OTP lo thleng kha kan thu lut ang kan phone number chhuta hian message lo thlenga OTP chu kan thu lut ang kan login anga chuan hetah hian scheme a awm a PMJY JAY hi kan thlang anga state a Mizoram chuan sub scheme ah hian PMJAY tho district a kan awmna district kha kan thlang lenga chuan hetah hian Aadhaar number ration card number le card number in a zawn theia Aadhaar number hian kan zawng dawn ani Aadhaar number te kan thu lut anga ta captcha kha kan thu le anga kan search dawn ni chuan hei in ration card a chuang ho kha an lo lang dawn a ti hian hei tiang verified approved ti hi chu an siam to wangin card hi download ngal thei me a tuna chuan hei kan siam chop dawn ani masaber hi heta EKYC kan ti anga chuan in Aadhaar number in Aadhaar hi in phone number nena in link nge nga ya khami in link lo chuan OTP lo thleng thei dawn lo a ti thei dawn lo a verify tur ania in verify hunah khan allow chuan Aadhaar OTP thlanga hetah hian Aadhaar OTP tih ah hian Aadhaar in link na phone number a khan OTP lo thlenga chu chuin chhulut liang chuan a hnuai zawk mobile OTP tih ah hi chuan hetah a hmasa bera kan login na number ah tho khan hriat pawlh lo tur ani hei hi kan login na number ah khan OTP lo thleng ve lenga a chung zawk hi Aadhaar in link na number kha ni OTP kha kan thu lenga authenticate chuan hei hi kan click anga kan siam tur ber kha chuan hei Aadhaar OTP te fingerprint iris scan face authentication a awma Aadhaar OTP hian a all submit a Aadhaar le number kan link kha chuan kan verify lenga anga yang tho kha ni mai heta Aadhaar le number link na boka khan lo thleng lenga chu kan chulut lenga hei hi atira kan login na number ah khan OTP lo thlenga kan chulut leng chuan hei thla kan la anga tah hian mobile number tih vel fill up tur kha lo awm anga thla kan la anga
tha kan lak zawa mobile number kan sulut tang hei hemi a golden card nei tu tur mobile number kan kan verify anga OTP thleng char char dawn ni OTP lo thleng kha kan sulut lenga chuan pin code kan nomna pin code chunga city Aizawl town not available hei hi a awm lo wangin hei tih mai hian a pawi lem lo ni hei thlan mai tur ni kan submit anga chuan tikhan kan golden card kha darkar ni khat darkar khat emaw darkar ni hnu velah khan anga yang che khan kan login anga a download nghal thei mai dawn ni ka channel te in lo hlawk pui ani chuan video te in lo hlawk pui ni chuan khawngei a min subscribe a min lo like a min lo share sak turin ka ngen cheu ani lo me